Awle hi a vawikhatna dingin help hmar chun video pawimawh em em thalai hai ta dinga pawimawh em em awng sim a, a simtu hi Lalchungnunga hmar a nia. Thalai hai ta dinga pawimawh em em a ni. Chulai chun uluk taka in lo thlir beisei tuta kan video awng suk lang tih hi a viral em em a, nangni khawman in lo hrit ngei ka beisei. Social media khawm hi video hi an lar em em a, ka hrilh tum tak chu lai ai khawman hi nu chanchin hi in hrit ve ngei ngei ka nung a ni. Hmar thalai bula ka hrilh nung chu ngaizawng bilnu bilpa i lo nei a ni khawman i fimkhur ding a ni. I mirik zawk tak awm khan a suk mawlh thaw teh che. Hi a tawp ding video kan hung si din a, chu kan hung video hung si chu ngun takah lo en ding chen kan hung ngen che a ni. Hian rawn tih lan nawn ka tum lo va, ka ti dawn lo bawk. Amaherawh chu thil pawimawh tak mai awmin ka hria, sawi ngei ngei ngai. Chu venia hian sawi ve kan duh a, ngun takin min lo ngaithla ula, chu mi ka Mizo thalai puite ka hmangaih a, ka Mizo thalai puite hi tanpui ka duh a, kawng dik kawh hmuh hi Ka theih ang ang a han kawh hmuh ve hi a tha tawk lo hle thin mahsela ka duh ber hi ni ve a, chuvang chuan veni hian sawi lo theih loin he video hi ka rawn siam ve a ni. Awle, video kan hmuh theuh ang khan then chuanin lo hmu tawh mai thei a, then chuanin lo la hmu lo mai thei a, a hmel han en reng reng pawh a hmai fel var mai, hian en mai chuan fel hmel em em a ni a, hmel pawh a chhe miah lo a, marawh chu engvang kha ti ang a, pra te kha hlim chho mai nge nih tih kha, kha video kan en khan a mak ka ti em em mai, khatiang a in post duh kha engvang nge ni ang tih te kha ka ngaihtuah a, kha video ka hmuh tirh phat atanga. Ka awm dan frank takin kan sawi anga mi status ah ka hmu thut mai a, en chiang a keimah lo awm ber chu a sexy tih lam a ni lo. A pawi ka ti a, ka u emaw ka nau chan tur hian ka dah chhin a, ka khawngaih tawp kha hmeichhia kha. A video quality kha ngun takin ka en ve chhin a, ka ngaih ka ka hmuh dana ka rin dana lo kal chu hei hi a bialpa nen tuemaw nena a inbia a, a bialpa in khati khan awm rawh ka lo en tiin a sawi anga tichuan a entir a ni thei a. Chu chu ka rin dan a ni a, mahse kan en chiang leh a, video call lo ni ta ang se, a mipa biak a kha, a mi a biak pakhat a kha kan hmu tawh lo a ni. Tin, mahse thil ni ve leh thei tho chu a bial a kha mi a betu kha tu pawh ni se a bialpa mipa dang pawh lo ni se la, a in cut bo veng a, amah kha hmuh theih loh turin a insiam a ni thei bawk a ni. Chu chu ka ka rin dan a ni a, engpawh chu ni se, he nu hi Mizo a ni ngei em ni ngei lo pawh kei chuan ka hre lo va, Mizo pawh lo ni thei a, ni lo thei a ni. Khatiang anga. Lo in video call a, a bialpa lo hmuh tir a, khatianga a bialpa in lo ti mual pho ta a nih ngat chuan a hmeichhia ka tana ka dem lo ni lovin a biak a bialpa kha ka dem ngawih ngawih dem ul thak. A bialpa nia a bialnu lo nia khatianga en a dil a, an lo in video call a nih pawn a bialpa a nihna angin thup sak tlat tur leh humhim tlat zawk tur a ni a. Sex a lo hmanpui a, a lo mutpui a nih pawhin e ka mutpui tawh a, ka nupuiah ka nei ngei ngei dawn a ni, eng ang pawn ni sela ti tur a nih laiin khatiang khan a tih viral sak a, a tih mualpho sak a. Vuak thluk tawp tlak niin ka hria, court ah pawh thubuai theih luh hial thlak a ni. Chutiang chu a lo nih chuan court ah kala sawi tir teuh theih a ni. Hmeichhia tan a theih a duh phawt chuan chuti se hmeichhe tan pawn a zahawmna a humhim let zawk dawn a ni. Mahse chu chu a ni ka tihna a ni lo, a lo nih chuan ka tihna a ni ta a. Mahse he video hi chutianga bialpa leh bialnu inbia an ni lo thei a, amah hi a lar duh ve hrim hrim a, Instagram khawi lai lai emaw ih a video elo post kul a si lo viral a ni thei a ni, a zah theih loh vang hrim hrim lar duh vang khan hetiang anga nih hi chuan a hmeichhe ka dem mawlh mawlh a, pawi ka ti lutuk a hetiang ang post hi. A chhan chu Hetiang an post reng reng hian anmahni chauh a ni lo. He society mipuite rilrua a thil tih hian effect a nei zel dawn a kina. Tin, hmeichhia te reng reng kan hrilh duh bawk cheu chu. Hetiang anga i inlak sexy a, in pholar, in pholan, in tih lar, in duai i inlak sexy hian maw a lar chu in lar teh meuh mai. Mahse, in mawng khal deuh, in bra lang te, in kekawr te pawh aniang lang te, in inlak khal vak vak na ang chi te kha a rawn bawr huk huk dawn mipa te chuan. A rawn like ang a rawn follow ang che mahse thil pakhat chu mi hur angin an en dawn tho tho che zahawmna i nei ve thei lo. He nu pawh hianin he mi tih vang hian a duh ang larna a lo duh nih chuan a lar a chiang e amaherawh chu tuman mi pangai angin an en dawn lo. Eng ang pawn rawn insawi thiamin chuti khati rawn ti mahsela kan rilru ah chuan Mi hur a ni tho tho. Mi awm tha duh lo ang khan a lang vek tawh. Chawnghe tawngtaiin mi tui lo tla hluam hluam thin pawh ni rawh se. Mipa dang zawng zawng a bawrtu rawn like sak tu te maw status en tu zawng zawng te hian mi hur mi awm tha duh lo, mi pangai lo ang kan hmu vek dawn a ni. Chu chu a ngaihtuah pha lo em ni aw ka ti. Pui ka ti a, hmeichhe dang te pawh ti lo turin hetiang hi. Kan chah duh cheu a, in zahawmna leh larna hi thlen ngai suh u. Lar hi a pawimawh ber lo tih hi kan sawi mawlh mawlh duh a ni, lar hi a pawimawh ber lo. Kha nu nge pawh kha amah chuan han in eng emaw ka lar ti viau mah sela, khutah kan en vek, kan en vek, kan kan hmu khutah vek. Mi pawn va bia se, bial lutan hmeltha pawh ti se eng emaw beisei nen an va be vek tawh dawn kha kan hriat a ngai a ni. Khatiang ang nih ve duh lo chuan Veinia hian ka thalai puite i zawmna leh larna thleng ngai lo la, tha takin awm la, Kristian kan nih angin Thianin mawi a tih awm tawk reng angin i awm zel ang u tih hi kan sawi duh a ni. Heng thil kan tih te maw, kan ngaihzawnna kawngah kan thalai nunah Pathian duh loh zawng kan tih te, Pathianin tisuh a tih te hi inkhuahkhirhna, zalen lohna angin kan ngai thin a mahse Pathianina a duh loh kan tih te hian kan duh duh anga kan awm hian Keini chu kan zalen a ni thei. Mahse mi zalenna kan rah beh sak zel a ni tih hi kan hriat a ngai. Nang chu zalen mah la midang an zalen lovang tih hi ka sawi duh a ni. Engpawh ni sela, thu chiang engmah ka hre bik lo, ka kha ka sawi theih chu ni sela. Pawh ni sela lo in enkawl tha la, tha takin lo awm la lo fimkhur la. Tun tum tan chu kan duh tawk rih phawt ang. Pawh kha ni siin Vawsuna dik cun ni dangah video tha taktak le hung kir nok kan ta kha kan video si mawlmang tak khom kha ani na ang taka milo zawm pek dingin.